I thenawm LTF Pu Valte hi kan lang e ani hi kan kan upa senior ania Christmas laia host tu ber ania kan la zai ange umm khan vawiinah December ni 25 in. Zewabawk kohhran te chuan Christmas ruai kan hreh a, kan dam chuan naktukah ai nasa zawkin ruai an hreh leh dawn a ni. An lo kal chho thei ta hlauh a nih tak hi khatia kan en kual phawt mawle chuan chu te chu a ngai lo Haw thla lovang LT hi dawh sak chuan kan hrilh mai dawn a ni LT bulah ih a fate leader bul hnenah sawi pawh tih lam a Ka lang ve em maw. Nghak te a lang mawi lutuk. Ka lang zo tawh tiraw kei chu. La ngai dawn mang e khuaria a hna la duh pa hi a lung a leng a ni hi USA thun atan hna la kual vel hemi aiah pawh a thawn dawn. A la tu kan la veng e. Hmu e kan hmu e a fel lutuk in in i nangni pa fa chu maw bal hma thi tha ngai lo mi sang sarih ka la nei lalpan a tih te zingah khan in tel a in in thlahrung palh ang e mauma te pawh hi ka ti. Zawnei zawnei Eliza in Lalpa keimah chauh ka awm tawh a tia Pathian chuan ban hma thi tha ngai lo mi sang sarih ka la nei a tia vawiin rawngbawltu ni lo ho hi in lo indah teh ang e sang sarih zing in la tel ve tho tih hi in hriat a ngai chuvang chuan in te lo in tan a chhuah hun nia chuan heng zawng zawng hi in hna vek tur a ni chu chu kohhran ah hian sawi ka.